le ama sai in ngai thatu te chebai le ve kule man lai hian lalram pakhata hian lalfanu amandai hi a oma lalfanu dangte anglo tak mai hin lalfanu amandai chuan lalfanu ni chu aningin nuam ti na reng reng anei lova mi pa ngai ti anga nun mol mang tak mai nei ve a adua piang ti ve theite chu ajak thin em ani ni khat chu lalfanu amandai i apindana ummek lai chuan chia hlonula pakhat hi apindana chuan ron luta lalfanu amanda heng thil hi ron petur che inu in min ron tirani ti in aron soya lalfanu amandai chuan nin mel tak mai hian tlereu dang le bok mo alo ti a chia hlonula chuan zanina lamna munakal tura chum ini e ti in alo soi le a amandai chuan nin mel zet mai hian ole kashia e alo ti chuai le jaya chuti lai chuan amandai pindan chunga chuan nula mel thatak mai hi aron lut ve a amanda tin amandai chu aron au chunga amandai chuan fiona ilo ho to ni mo ti pai in alo kwa chuka fiona chuan kangai to lutuk che chin amanda alo ti ve boka amandai chuan keideu hian kalongai to lutuk che chin amandai chuan engpo chu ni se ilo ho chan te min hansil to te le ati a fiona chuan ipa in kapa na tho tura bek te chu kapa chuan na zo fel to wangin helai hmuna hian kan fama kan lo kir le to ni hi tuna chuan kan kalbo angai to ri don lawani ti in alo changa chuti lai chuan chia hlonula chuan lalfanu amandai hna chuan lalfanu amanda khonga in heng tlereu te chang hian idu chu thlang fel wat turin kangen che ni chuan tuna changa darkar khat nuwa hian lamna mun chu thleng to tura be se ini a chu ka hansil non le che ni e ati a lalfanu amandai chuan oile kawan pe lo takem alo ti a fiona chuan eng thil nge ni ti in alo zota amandai chuan thil chin than hne om tak mai hi mole chutiang chu ani e chuan casualin nangpo local ve ta che ti in fiona chu a han som zui ve ngala fiona chuan lo hnial a han tum zeta ma se amandai chuan I local ve nge turani ang ati ta ka chuan a hnial du tabik lova ti chuan amandai chuan fiona chu akor fual pakhat chu haktir ve in an pahne chuan lamna hmuna chuan an kal dun ta ni lamna hmun chu an thlen chuan fiona chuan helai hmun chu amoin anwam hle mai ti in a han soya amandai ve thung chuan poisa khoral na mai le bengcheng siam na satlia mai zo kani e ti in alo soi ve thunga chulai hmuna thileng kim mai chuan fiona chu ati phurin nuamati em veka lalfanu amandai ro chuan thileng kim mai chu aningin nuam ti na anei ve reng lo thunga ni lamna hmuna an tel zo hnuwa chuan lalfanu amandai le fiona chu fiona te na chuan an kal dun ta a fiona nu chuan lalfanu amandai chu lim takin alo dong songa lalfanu amandai po chuan fiona nu chu chibai buk ve in a siam rim tui tak mai rim chu sia in anar chu a han len deuh vata fiona nu ne na chuan so thing le grab rawa changin chang isiam ani mo arima chang chuan atui don ani ti ka she thei ngal mai ti in a han soya fiona nu chuan inei tur po ka chiam kep chewalum ka pe fel huna kalau da tir va don nia alo ti a lalfanu amandai chuan ole kalau nga ka nge e tur siam te hi ele hlan kalau nga hlel to lutuka chin ti in phur takin alo soi le a
chumi hnuah chuan lalfanu amandai te thian dun chu ram hnuaia an hmun ngai nat em mai dil bulah chuan an kal duna dil kama chuan dingin an ti dun ta a lalfanu amandai chuan Fiona hnena chuan inundan hi kawt hle mai Fiona ti in a han soya Fiona chuan ngoite amanda engtin nge lalfanu in chutiang chuan isoi thei zuk alo ti a lalfanu amandai chuan inundan hi amol mangin nom hmel ka ti tak zetani ti in alo soi le a Fiona chuan ma che keini chuan thu nei na le thil ti theina po kan nei ve lo reng alum alo ti a lalfanu amandai chuan chu enge tangkai na alo ti ve le vata Fiona chuan voina pu khan ibula khan kalokal ve na a mi tu ma khan ke ma hi chu min en ve mi alawasin ma che chu tiang chu ani la yin nang hi chu mi zong de khan an ngai ven che in nang ma hi an en thuk reng che ni lalfanu ini angin thil ti theina inein iro pui bi kani ti in asoita a chutia an lo ti vela chuan an bula dila tang chuan feiji ni tak mai nula hi alo chuak thuta an hne na chuan in thu soi zong te kha kalo sheveka tu nun dan nge thazu kanuam jok ti in lo in nyal vela ni ti ro nang ni mishing te hi ka she thiam thei lo chewani tu na in ni na ang khan a tha thei ang berin in nun kha mangula chu a tha ber zo kani in ni na le in nun da na in lung oi lo khan enge omzia ane le in ni na ve a khan lung oi taka omin nang mania a tha ber ni tum ula in nun po alo hlim zo kang ti in aron soya lalfanu amandai chuan nang chu feiji ini a chu wang chuan ishe thiam ve tak chuang lawang alo ti a Fiona po chuan nang ni chuan thil ti theina le magic te in neya keini hi chuan kan nei ve lawani ti in alo soi ve boka Feiri chuan o animo chutiang chuan mo in lo ngai to a ani chuan in ni lo na ve hi nuam zuk do na in shiani chuan in ni na hi ka thla thleng sakang cheunga ni mai alum chu in du tak do nem ti in lalfanu amandai le Fiona chu a han zota anni pani chuan engtin mo tak mo ti in an lo soi rual thota Feiri chuan o ni e tu na hian he in nyal na hi iti top to thiang u in ni na ve in thleng chu in du tak do nem ti in a han zota Fiona chuan ani le keima ni na pa ngai ve a hian kan le du huna engtin nge ni ang ti in alo zot let ve thunga Feiri chuan chulam chu na ke na kalako muang cheu in ni na in thleng chu in du tak em han soi phot te u in ni na in thleng ani ti chu tu man an che chuak don mi alawani nang ma ni in sha tir te ni ngot lo chuan ti in alo soya lalfanu amandai chuan henu hi amak dang lam reu hle mai ti in Fiona chu a han shil ru sara Fiona po chuan kan ni na in thleng tir min tum ringot mai po hi thil mak dang lam tak chu ni e ti in alo soi ve boka ti chuan Feiri ne na chuan an ni na in thleng an du thu chu an soi ta ve ani Feiri chuan lalfanu amandai le Fiona lama chuan a magic tiang chu a han lek pheya a thil ti theina mang chuan an ni na ve chu a in thla thleng tir ta ni chu tianga ti zo hnuwa chuan Feiri chuan an hne na chuan in ni na in thla thleng le in du huna helan huna hian in local le top mai don nia in du huna ni mai mang thau ule tia soin dil chunga chuan alu le ta ni Feiri dil chunga alu le ve le chuan lalfanu amandai le Fiona chu in enin kan chunga hian thil enge mutlenga omem ti in an soi rual thota chu ti lai chuan Fiona nu chu chulai hmuna chuan aron kal ve a lalfanu amandai hne na chuan
Amanda bui tuna chuan khuwa tlai tu mai lal in lama let le a hun to in ka hria nge kan ina ilo ombe ri zok dun ti in arun zota Fiona lal fanu Amanda launi da chuan nilowe lal ina ka len le zok ange chuan ka rualin Amanda o nilo Fiona hi ka hruai ve thiangem ati a lal fanu Amanda Fiona launi ve ta thung chuan nilo Fiona o Amanda ke chu hilaya hian kalo omzo kange ti in alo soi ve a an pani chuan anin mangcha hnu in Fiona chu lal in lampan chuan akalta a Fiona akal liam hnuwa chuan lal fanu Amanda Fiona launi da chuan Fiona nu hne na chuan kanu I chang siam kha siam zo tu em ti in a han zota Fiona nu pipoli chuan o siam zo tu ma se jan ria kanei ma in kel le bong te chu va pe ma sabe phot ta che chumi nuwa chuan e tu chu thei to ang ti in alo changa chu tiang chuan thian dun pahnih te chuan an ni na thar ve ang chuan an nun chu an hmang tan ta a lal fanu Amanda chuan anun dan thar mol mang tak mai chu nuama ti in a hlim em a Fiona po in lal in lama chuan lal fanu anga anun thar chu nuam ti takin alo mang tan ve mek bokani kar engemaw zat aral hnuwa chuan ni khat chu lal fanu Amanda chuan pona pangbar te tui alo pek mek lai chuan abula chuan tlangwal mel thatak mai sakor chunga chuang hi aron dinga lal fanu Amanda chu ko pa hian hei nang kha ti in a han awa lal fanu Amanda chuan enge ni alo ti a chu tlangwal chuan man mo in tui in tur min ron lak sak wat te alo ti le a lal fanu Amanda chuan so da so tui chun chua reng chu so da son vakalin nangman I tui in tur chu valave mai ta che alo ti a chu tlangwal chuan I hoi hom lo reuh hle mai in rama hian hetiang hian ni mi khwal te in lo chhon thin ti in lung oi lo mel tak mai hian a han soya lal fanu Amanda po chuan hetianga chapo tak hian ni in rama chuan mi te in biak thin ti in alo zot let ve thunga chu tlangwal chuan ke hi tunge kani min shilawani hi ti in lung oi lo mel tak mai hian a han soi ve le a lal fanu Amanda chuan chu ka hriat kher atul na ka shelo ve alo ti ve le a chu ti lai chuan pipoli chu pona chuan arun kal chuak ve a chu tlangwal chu a hmu ve le chuan chibai le lal fapa za helai hmuna hian ilo thlenna are tu em helai hmuna hian ilo ding rei tu em Fiona tui in tur walak sak ngal ro le ti in lal fanu Amanda chu a han tir zui ngala chu tianga pipoli in a han soi ta ka chuan lal fanu Amanda po chuan tui in tur chu lak sak turin akal ve ta ni chumi hnuwa chuan chu tlangwal chu lal ina hian alo le reng to a lal chuan Fiona lal fanu Amanda lo ni ta hne na chuan ka fanu Amanda he tlangwal hi mel sha ro le ani hi kan ram pani inkara sumdo na poimo tak mai na thok turin helai hmuna hian alo kalani hi ti in a han soya chu tlangwal chuan Fiona hne na chuan chibai le ka hmu che chu kalom hle mai a han ti a Fiona po chuan kan lal ina hian kalo loma che alo ti ve boka chumi hnuwa chuan Fiona chu chul hadam turin pindan lama akalta a reilo te a chuan chia hlonula hi pindan chunga chuan run lut ve in lal fanu za zanria e turin in pe tu em arun ti a Fiona chuan kawan ning to tak em vo in ni lengin mi te ma a nui mel kaput lui reng angai to a chul hadam na hun po ka nei ve lo chu ni hi hetiang reng anun man hi kawan ning to tak em alo ti a chia hlonula chuan lal fanu za
lalfanu ini angin imo phurna ti hi ihlen chua angai chi lum zanria e ma in minute somni vel hun ilani ye khongain ronin pe thuayang che ati a Fionai chuan a pe lo em ma se a hnial thei chuang si lavani ti chuan Fionai le lalfapa chuan zanria chu an kil dun ta a lalfapa chuan Fionai hnena chuan lalfanu lal in le a chevel te po hi i hre chiang om si lava chu wangin in lal in le a chevel te hi min fan kwal pui turin som che po ni te rengila engma min shil tur po i hre chuang lawang ti ro ti in a han zota Fionai chuan a teu lo mai engwangin nge mo ka hriar lo ngotang ni a lo ti a lalfapa chuan a chan chu lalfanu te hi chu englai po in chia lo nula ten an engkol cheuin an umzui reng mai chi chewa nangmani in engma in tingai si lava chuwangin engma tak tak hi in hriat ka ring lavani ti in alo soi le a Fionai chuan a teu lo mai chutiang chu kan mia lavania o alo ti le a ti chuan zanria te anei fel hnuwa chuan lal in le a chevel te chu fangkwal turin pon lama chuan an kal chuak dun ta ni mun pakhat hi an va thlen chuan lalfapa chuan Fionai hnena chuan henglai vel hi engmun nge ni ti in a han zota Fionai chuan lal in chevela mun pakhat ani ve mai alum ti in a lo changa lalfapa chuan ani le lal in hnunglama hian engtinge om jam hnuai te em ni ti te in zona chi sang sang te chu a han zot kwa le vela chutia lalfapa in zona chi sang sang a zot kwa reng mai chu Fionai chuan aning ril ru hle ani chumi hnuwa chuan Fionai le lalfanu amandai chu huana lengin an ti duna Fionai chuan lalfapa chu angai nat lo thu le achia vel te chu angei zong takani thu te lalfanu amandai hnena chuan a han soya lalfanu amandai po chuan amania ani po in lalfapa chu alo ton ve thu le mi chapo le in vai vung tak mai nia a hria thu te alo soi ve boka Fionai chuan ami zia angei om chu thu shan ni se makati em mai chu lal in le a chevel te hria chian duwa min zo chiam mai kha ni engwanga mun tin reng mai kha hria chian du em mai nge ni ka hre thiam lo hle ani ti in a han soi le a lalfanu amandai chuan kan hria lo thil engemaw a om ru ni mai the ani kan en thlak ruk deuh te po angai mai the ania ti in a lo soi ve le a chuti lai chuan lalfanu amandai chuan anumna tanga hladeu tak ram hnuaya chuan mei khuna setak mai lo chuak chu mufui in Fionai chu a han ko mu ve a chuti lai chuan Fionai pa chu chulai hmuna chuan local ve in Fionai hnena chuan zanina hian mi khwal pahnih kan nei mai theya chu wangin in chunglam pin dan pahnih te kha lo bua sai fel sa ang che ti in a ron shila lalfanu amandai chuan khwalzin mi mu ti in a lo zot ngal vata Fionai pa chuan o ni e magdeu mai in tun hlai maya hian kan khuwa hian khwalzin mi an ron pung hluai maya khwal buk zong tele hotel te po akhat vek to ni in an soya ni thilmak tak zong ani e engpo chu ni se inu shil turin kavakal phodange ati a apa kalyam hnuwa chuan Fionai chuan lalfanu amandai hnena chuan thil diklo engemaw chu a om chiang ni in ka hria ni ma che thil om zia te han chui chiang deuh tur po in tuna chuan lalfanu kani ri angin khoya ma ka kalson thei ri si lawa engtin nge mo kan ti ta kang le ti in a han soya lalfanu amandai chuan ma che chu ke man ka ti thealum lalfanu kani to lo wangin kaduna pianga ka kal theya bazara te le kothler sang ate kal kwalin heng khwalzin mi te chungchang hi zir chian kalau tumange chuan nangin
lal in lama thil thleng te ilo en thlaru ve reng dawn nia tiin a soya Fiona chuan ole chu baka khualchin mi te chu an phei khok te ilo en chiang deuh dawn nia alo ti ve le a lalfanu amandai chuan phei khok mu chu engwangin nge ni tiin makti hmel tak mai hian alo zon vata Fiona chuan Darwin ali ama veng tu sipai te chuan phei khok sweit an buna kan lal rama hian phei khok sweit a ve lavani khualchin mi hote chuan phei khok sweit ve tho an buna ni chuan anni po chu Darwin a telal rama changa local ve tho anni ti na ani don ani tiin lalfanu amandai hna chuan a soya lalfanu amandai chuan ole acha e ani chuan nangin lal in lama thil thleng te longai ven ve rengla sungdon na thila in biak rem na chungchanga te pu eng thil nge an ti ilongai ven ve zel don nia kan lal ram chunga hian thil thalawa thlen ma nge yin enge an thil tum hi keini hian kan lo sha chuawat angai ani ati a ti chuan an pahnih chuan an hota ve ve a an ti tur ve ve te chu ti in atuka chuan dilbula khan anin mule ta a lalfanu amandai chuan Fiona hna chuan ramdang mi hote chu ka hmu a an vain phei khok sweit an bun vek baka sipai hote chong tho kha an ni po in an hmang vek ani ti in a soya Fiona chuan ipa chuan inrem na thutlung chu pom thei ani lo thu a soya chu wangin naktuka hian Darwin a po an ram lama akir vele to don ani ti in a lo soi vele a lalfanu amandai chuan ma se Darwin a hian asipai te ramdang mi anga lemchang ti rin kan lal rama hian mi tam tak ada khom me kani chu zia chu kan lal ram hi aju ka huala min be an tum ti na ni ati a Fiona chuan Amanda kan ni na ve ve hi kan in thleng let le angai to ni in ka sia ke hi chu lalfanu tak tak kani ve si lawa helal ram hian tuna hian nang hi amamo che ni ti in alo soi ve le a chuti lai chuan Fiona chuan an lampanami local thom hi asheta a lalfanu amandai chu chulai hmuna chang chuan lobi ru thuai turin ashila Jelo te a chuan lalfapa le ama veng tu sipai te chu chulai hmuna chuan an ron lang ta ngala lalfapa chuan Fiona chu chibai aron buka Fiona chuan Darwin helai hmuna hian engei ron ti in alo zota lalfapa chuan kajwa manna te atlol ta ka wangin nang hi ka man changkai che angai don si a chu wangin karubo don che ni ati a chu tianga achoi zo vele chuan asipai te chuan Fiona chu manin chulai hmuna chang chuan an tlan bo pui ta dai mai ani chu tiang thil thleng zong chu lalfanu amandai chuan abi rupna chang chuan alo mu ve veka mang ang takin Fiona chu a au chu la Fiona chu lalfapa te chuan mun pakhata hian an shuaya chulai hmun chu aruka aningkul na hmun ni in sipai tam tak hi an lo oma sipai ho tu chuan lalfapa hna chuan an ruwa manna te chu alo shil zunga zanina hian henglai ram ri vel zong hi kan thunun vek to dona chumi hnuwa chuan lal ina arukin kan lut le dona ni lalfanu kha puanin chunga chuan badaro u alo ti a lalfanu amandai chuan Fiona i Darwin ale asipai ten an shuai chu lo zui ve in an thu soi zong te le aningkul na hmun te chu avashe ve veka athil mule sia te chu lal hne na shil turin man mo takin lal in lam apan ta ngala lal hne na chuan lal ber Darwin a hi mi hlom takani chuan sipai ho tu Darwin a hian kan lal ram hi aruka min be atuma zanina hian chetlak antum nge ani tuna hian khochunga khwalbuk zonga kalkwal ngal vekula ramdang mi zong te chu man ngalang cheu
an vain Darwin a sipai te an ni vek ani ti chiang takin ka hria ani chuan lal in a luh na le chuan a zawng zawng te hi dangping vek ula Darwin a chu zawngin man ngal bawk ro u tiin a soita a tichuan Fiona in a hrilang chuan lal le sipai ho te chu an in buat sai ta ngal chuk chuk mai ani ram hnuai lama ve thung chuan Fiona chu puan in atang chuan a han kal chhuaka chuti lai chuan sipai ho te chu chhum tu chuan me chem tumin lung pahnih hi noal alo tum meka ma se ati thei mai lawa wang chuan amang ang tan ta a Fiona chu abula chuan vakalin kalo tan puyang che ati a ti chuan ama chuan me chu a chemal ta hlua maya thingriam pui pui mai chu atu a meite chu an alna sat mawang chuan eitur te chu an lo kangin arim te alo tui lo ta a siam tu pa chu amang angin alungai ta ema eitur te hi akang rim anam to don si a Darwin ale sipai ho hian min shem ngei don ani hi ati a Fiona chuan lungai ma ta che so laya pangpar pol soi mu em so i thla ka ne chuan mei u jim kha are ngal vek don ani ti in alo shila siam tu chuan pangpar pol chu wala in ai siama chuan a thlak ta treu maya pangpar pola chuan muthil na dam doi hi alo tel reng mai alo ni a siam tu in ai siama pangpar pol te a han thlak vele chuan arim chu lo chuakin sipai ho te chu arim awang chuan an mut alo chuak ta ema an mu hil ta hloma ti chuan Fiona chu alo zalen ta a man mo takin lal in lam apan ta ngalani lal fanu amanda in Fiona yelo mu vele chuan a tha em ti alo zot ngala Fiona chuan a that thu soin sipai ho zong te po an muthil vek to thu chu a soya lal fanu amanda chuan kho chung khwal bu ka om Darwin a sipai zong te po kan sipai ho ten an vain an man vek to ni ti in alo soi ve boka chutiang chuan lal fanu amandai le Fiona fin na le remsha na zara chuan an lal ram chu hum himalo omin Darwin ale a sipai ho zong te chu an vain an man ta vek ani chumi tu ka chuan lal fanu amandai le Fiona chu dil kama khan an kal dun le ta a Fiona chuan lal fanu amandai hena chuan lal fanu amanda lal fanu din mun hi thil hau tak ani ti tuna chuan ka hri chuak ve to ni nang hian kan lal ram hi I chan chuak ta ni hi chu wang chuan nang ma nge hi lal fanu dik tak chu ini ka chuang tak ze che ni ti in a han soya lal fanu amandai po chuan keima chawakati anilawani ti ishiat kha Fiona nang po hi kan lal ram chan chuak tu ini sin I huai senin I fing tak ze ani chuan nang ang chian ka ne che hi ka van ne ka ti in kalom tak ze ta chin ti in alo soi ve le a chuti lai chuan feri kha dil chunga chang chuan lo chuakin an ni na ve in thleng le to chu an du to em ti arun zota lal fanu amandai le Fiona chuan an ni na in thleng le chu an du to thu an lo sei rual thota ti chuan feri chuan a magic tiang chu lekin a thil ti theina mang chuan Fiona le lal fanu amandai chu an ma ni na dik tak ve a chuan a chan le tir le ta ni ole a top hlenga ka thon thu chiar te min lo ngai thlak saka wangin in zawai chunga lom thu ka soye tuna chuan Bible chang tlem te kalo chiar lukange thu fing te bung som paruk chang khata changa chang thum ril ru lo ruwa man lok na chu mishing chan ani a le chan na ero chu lalpa changin ani mi ama ngain akong zong athiang lima nima sela lalpan ril ru te abuk thin itna te chu lalpa kol tir ro ti chuan ithil ruwa man te chu ti ngein a omang lalpan athu kan chiar te mal som ro che in va in mang tha mutui vekule